Thlirtute chibei leh vek ule, hei tun tum episode ah chuan 1999 kuma Mister Mizoram Pu Michael Hrangkhawla nen inkawmna hun tha deuh mai kan nei hlauh mai a, an in hun tight tak karah hun te min pe thei a, a chungah lawmthu kan sawi ni ta sela tha awm e, ka pu chibei le. Chibei le. Hei tun tumah hian i BBFAM bul tum hian hei Tun hmaa Mister Mizoram lo ni tawh ang chi te chhui theih ang ang chhui a, kawmna hun te, an experience share na hun te leh tun hma hian engtin nge Mister Mizoram hian harsatna te leh ih an lo tawh hrang hrang te leh an workout dan vel te hi zawh ve leh zawh ve tha kan ti a tihian hei kan hma kan han la tan a ni a, tunah hian Pu Michael Hrangkawla pawh hun tha deuh min pe a lawmthu kan hrilh che a, hei zawhna ah kal tlang nghal mawp mawp mai ila a tha awm e, ih kan zawhna hmasa berah chuan i pian leh murna hi khawngaihin min hrilh thei em? Ka pian leh murna chuan Tripura Tuimairang khua a nia, Tuimairang khua Agartala atangin kilometer Sawmruk bawr vel a ni ang a hla. A nih chu. Hei Tripura atang Mizo in Mister Mizoram te kan han nei thei a lawmawm hle mai a. Tichuan tunah hian i chenna leh i nupui fanau neih te mi khawngaih min hrilh leh thei em? Chaltlang Rom venga MBSC thlang block ni mai. Nupui ka nei a, ka nupui lal duh awm i. Keini pawh hi Zona thlak tho kan nia, hrangkhawl tam tak chuan an hre lo a, Zo kan ni tih an hre lo a, thangthar ho kum upat ho chuan an hria. Hrangkhawl hi Zona thlak nam kan nia, hrangkhawl, darlawng hetiang nam dang dang te kan awm a Tripura Zona thlak. Le Kan nu Laldawmi fan ai, ka fapa Ramtinrenga a nia le a dang pakhat fapa ka nei Moses a nia, pahnih fapa ka nei a. A lawmawm hle mai. Hnawm venga kan awm chal tlang a. A lawmawm hle mai. Fanauah te pawh i tluang hle niin a hriat a, a lawmawm hle mai. Nia hei 99 kum kha nia i Mister Mizoram nih kum kha. Tun dinhmun en chuan Thil a inthlak nasa tawh hle mai a, gym infrastructure emaw equipments chungchang te pawh lo ni ta se la, khangah khan ih fitness industry chhang tawh hle mai a, khang hun lai 99 chho bawr velah khan engtik atang nge body building lam hi i lo tui ve reng? Body building lam chuan ka naupang te te atangin tih chu 1986 bawr vel atangin start ka ka tia ka body building bul ka than a maw Shillong ah le ka rawn ti zel a fitness kha ti hun laia hetiang modern equipments tha tak tak a la awm lo mahse ka tui em em a. Heta Pu Zelal Hmingliana Sport Director hun lai interview min la Hrangkhawl chuan Jonah thlak in ni reng a enge tinge heta rawn awm ta che min ti. Vawi leh khatin ka okay ngal. Yes ni e. Kan Mizo te enge min changkang tir a tha zawk ka tia ka rawn kal a ni khati hun laia 94 bawr vel Pi Lalsangzawli Sailo in a ka awm a Narzaria. A lawmawm hle mai. Nia, eh, khang hun lai khan trainer mumal pawh an awm lo mai thei a. Awm lo. Khangah khan engtin nge in lo fight chhoh ve dan, i workout routine te, i gym schedule hrim hrim hi min share leh thei em? Umm, share thei e. Khati hun lai hi hmun dang dang hi Manipur, Delhi, khawi khawi hmun Shillong a te ka zin kawl ka zin kawl a. Min zirtir tu an awm lo a, tuman An schedule, an workout routine te ka la a, leh fitness and body building coach training ka va nei a, Albert nen kan kal a, Jorhat a. Kha ka routine mi tho tun thleng tam tak kan la mang a ni. Upper day, one day pushing muscle leh pressing muscle kha tiang ang deuhin. Entirna chest kan ti ni chun lo ti te la, chest leh enge mawni shoulder chun an combine thei ta. Chest leh back chun enge mawni A hran ten kan mahse practice tun kan ti thei vek mahse chest day kan ti chuan chest ni chun back next day khatiang ang deuh bicep vawiin a lo ti thei la enge mawni an in class dawn avangin vawiin bicep ti thei la naktuk tricep ti thei la a pawi lo kha vangin major muscle back leh chest phei chun Vawiin bag ka ti nghal ang, chest ka ti nghal ang chun tlem chun side effect a awm ang. An ti dan an mahni sawi dan coach ho ka zawt ka zawt kawl a, khatiang khati hun lai eng nge mawni coaching kan va tin a. Body building and fitness kan tina Jorhat a kha tiang a lo ni. Jorhat ah aw kan zawt zau zauh che a khami ah khan Jorhat ah trainers training deuh kha i nei trainers training i sawi ta kha inti kum vel nge ni ang? A rei chu 1995 95 maw 96 maw bawr vel ni daih ang. A nih chuan Mizo ah phei chuan certified trainer ah chuan kan neih hmasak te zinga mi chu i lo ni ve reng dawn tihna a ni mai a. Nia tunah hian han inkawm lo ila chuan khang te kan hre dawn miah lo a lawmawm hle mai. Khang te kha min rawn hrilh hre tel a, hei rawn duh tam tak tan pawh hei Sir Michael a tih te experience an lo nei a, mahni hel nuai a lo nuai chho trainer mumal pawh awm hma atanga lo ti tawh. Khang khan ni vangin an ni chu experience ringawt pawh hi zawh tham fen awm dawn a, kan zawt zo lo hle mai dawn a zan inah te pawh a tha awm e. Tichuan zawhna leh ah hian kal ta ila i Mizorama i awm tan tir atang pawn lo ni ta sela, Aizawl emaw Mizoram hrim hrimah gym hi khawi khawiah nge i kal thin? Entirnan Mister Mizoram hma lampang a ni emaw hnu lampang pawh lo ni ta sela. Shillong a nia maw? Shillong ah khan i kal. Tripura Agartala pawh a ni tho maw? Mizoram ah chuan keini first gym hawng hmasa ka mistake lo chuan a tira saw ta khat la a enge ni hei power lifting ho an awm leh power weight lifting leh Pu Jelal Hmingliana gymnasium hawng 1993 94 bawr vela heta kan awm daih tawh khu RTP a hnuai a tuikual a 94 bawr vel a ni daih tawh a ti hun lai khata khata tangin enge mawni kan experience na chu kha Shillong lam leh Agartala lam hmun dang dang ka kalna kha experience a ni ta leh a dang chun gym chun keimahni bul tanna angin a ni heta mahse Kan tanna tak chuan Pu Jelal Hmingliana ina a map a personal gym te ro te nei a. Khata chang changin ka kal thin mahse kha gym puitling ni lo a, gym puitling tak chu chuan enge ni RTP a hnuai a. Khata Mizoram enge ni MSCC gym khat tangin kan tan. Aw nih chuan gym pawh chu i lo kal hma hle mai tih hriat a. Nia khang hun lai te chuan gym kal mang pawn la awmin ka ring lo va. Mister Mizoram nih te pawh kan sawi leh thin anga 99 kum ania khangah te kha chuan tunah pawh hian a la ni deuh tho a thenkhat hi chuan man chawi a rit chawi te min han tihsak thin a fiamthu deuh hlekin khang hun lai khan i body building i tui tan tirh Mizoram a i awm hnu khan harsatna te in tawk ve reng thin em? Harsatna tih chu aw body building chun khatiang a misunderstanding a awm kha chu kha kha chun a chang chuan kan inngaidam ni mai hei mihring kan nia mahni family pawh misunderstanding a lo awm thei a mahse kha kha chun mind lo tur a ni mai free kan ni tur a ni kan Zoram tan kan thawk vek a ni avangin. A lawmawm hle mai. Nia hei i achievement hrang hrang te pawh i nei anga tuna kan han tar lan mai kha chu 99 kuma i Mister Mizoram nih kum chauh kha kan han sawi a, chutih rual chuan hei medal leh trophy chi hrang hrang zan ina tun dinhmuna i la pho chhuah lo pawh inah tam tak i la nei tih kan hria a, khanga I achievement neih tawh ho leh hetlaia i rawn chhawp chhuah i medal leh trophy te min han hrilhfiah emaw min han sawi sak dawn em niang? Ni e, a lawmawm e. Hei hi a medal pahnih chun hi Mister Mizoram 99 Group Champion leh enge ni Overall Champion a Mister Mizoram 99 medal ho a nia. Heti hun laia Mizoram State Sport Council sponsor a nia leh enge ni kha Quality Tours and Travels pawh an tel sponsor zinga leh Mister North East Mizoram aiawh in buai thum ka la mahse medal hi enge mawni tlem i tawh a scratch tawh a a rei ve tawh a 96 Mizoram aiawh in first medal ka lak i Tezpur ah Mizoram ah pawh lo feh chhuak zak zak tawh ni maw? Tezpur 96, 97, 98 thleng first second third ka la vawh fai vek. Eh va lawmawm ve aw. Mister Mizoram, Mizoram IO in. Mizoram IO in Master East India 2000 2005 ah. Tah khan ka lo pawt chat lawk che anga Master leh i Master lo hi a awm hrang ta ni category si. Kha kha thlirtu ten min lo hriat fiah sak nan khawngaihin min han explain zau sak thei em? Master chuan a tlangpui an ti 40 above. Master a ni thin. Mahse, kha kha pawh khati hun laia Master 40 ka la tling lo mahse eng nge mawni Master a chuan a tel thei tho an ti an phal chuan kha kha kan hle mai. A tling lo chung chung pawh Master ah khan medal zu la thei khawpin a zu ropui tawh a ni tih kha kan han sawi tel bawk ni ta se la tha awm e. Tichuan Tichuan heng ho hi Guest of Indian Body Building Federation atangin hei hei hi Miss hei hi tuna kan Miss Runners Up All India khati hun lai keimah judge ka ni tho a Kerala Kollam a All India judge All All India judge Mapui te ka hruai a khang ho midang pawh an hruai tho hei chun Mister India judge kan ina tho a nia 2014 ah. Apui. Apui. Oh, Mapui tih. Ma, Apui, sorry. Apui tih tur ni e. Apui. Le hei hi pawh official kan ina venue hi Cooch Behar 2005 hun lai a ni ta. Le hei hi Tuna keimahni Mister Mizoram 99 present ka dawng a ni. BBA, BBFAM 2018 to 2021 Mister Laia. Le a dang chun ka la a la awm nawl a, enge mawni hei ho bik chun first first ho hi medal ho ka dari phawt a ni. A gold lakna chin chauh a rawn la keng a, chu pawh a tam hle mai a, gold lo silver te leh bronze te leh participation hrim hrim phei chu ni ta sela hetlai dawhkan hian min dawl kher lo ang a tihian Gold a lakna chin, first place a nihna ho chin leh official a telna chin kha mi rawn chhawp chhuah sak thei a, kan lawm hle mai a. Mister Mizoram ah pawh hian judge a lo ni tawh a ni tih kha kan han tarlang tel duh a ni e. Le minute khat Indian body building judge a pawh qualified ka nia 2007 ah le Jorhat body building i lama Delhi ah pawh hi eng nge ni stragility training te leh eng nge mawni hi qualified coach training tan te eng nge ka zo personal training te engkim kha A lawmawm hle mai. Judge hi ni e, zu exam te hi a har hle mai a, kan keini pawh kan lo experience han sawi ve ta mai mai ta ila, kan lo zu kal ve zeuh zeuh manager ang te leh coach ang te pawn kan hotute duhsakna zarah kal zeuh zeuh te kan nei a, tiangah khan judge hi chutiang mai mai in a nih theih lova, Eastern India judge te a awm a, All India tih te tikhan level up hrang level hrang hrang kha a awm ve a, khangah khan ih Judge Eastern India bik judge ringawt nih pawh hi a har hle a ni tih kha kan han sawi duh a, chutih lai kara All India Judge hial te an han ni thei hi keini chuan kan chhuang hle a ni tih kha min lo hriat sak sela tha awm e. Tichuan 1999 kumah khan han let leh zuai ta ila kha kha zawh chak deuh mai che ka nei a, khangah khan 1999 kumah khan Mister Mizoram i ni ta. Khatah khan enge i compete pui te? Aw. Second na leh third na ang emaw le tuna Mizoram ina kan la hmelhriat theih ang chin ang te i compete pui te kha i la hriat theih chuan khawngaih in min han hrilh Ka hriat nawl an awm nawl a. 99 ah chuan Albert Jotan sanga a pension tawh kha coach a ni. Aw. Ka bula coach thawk thin. Ama a tel a, Narayan Lama ho an tel. Le a dang Rinsanga boral tawh, strongest man lo ni tawh. Ama tela leh a dang Aldrina pawh a tel mani aw, a tel angin tu tum ani chun an awm nawl. Tu tum ani an awm nawl a le i ho pawh an awm. Tunge ni an hming ka sawi sing lo a e hming zawla a tel mani aw kha Boral tawh kha walk sasat kha Treasury Square a a tel angin ka hria mah pawh khang ho ten nia. A lawmawm hle mai. Nia hriat kim a har tawh viau ang. Hriat kim a har tawh viau. 99 te chuan keini te pawh kan la kum tam tak kha kan la ni lo hrim hrim a khangah te kha chuan hriat kim a har dawn a khami mai lo pawh kha competition hi Championship hrim hrim hi i lo face hnem tawh si a, hriatkim a kum den den a han chhut pawn hriatkim kha a har dawn hrim hrim a, tikhan a compete pui te chu tunah pawh Mister Mizoram lo ni hial tawh te pawh an awm ve leh nuk tho a, khangah khan i. A hriat theih ang chin chin te sawi sual pawh kan nei mai thei a. Sawi sual pawh kan nei mai thei aw. Sawi kim loh pawh awm thei lutuk ang khangah khan ih khang chin khan phawt ta sela a tha awm e. Tichuan englo lampang hi kan zawh leh daih duh che a, publicity lampangah hian film chan emaw fakna emaw hei public recognition ang chi angah hian experience hi nei em? Chumi min chhan hma chuan tunhma kan gym kal Keini pawh kan kal tirh vel lai a ni em? 2012 chho vel ah khan kan gym khu Dinthar yma gym ah khuan Jenny gym hall ni ta. Khungah khuan ih energy drink in keng a kawr in phelh a in intih sep lai te kha khang te kha ka hmu thin a, khangah khan tiang hei publicity lampang hei public recognition ang chi te fakna te emaw film chan ah te hian experience i nei ang te kha min han share sak thei ang aw. Kha a lawmawm e, khuta Pu Zothana tuna kha tunlai min sawm a, ka rawn kal a, enge mawni kha drink, energy drink kan rawn fak kha te fakna leh Laltia Pu Sidinthanga min sawm a, le a energy neitu ber chu bazar tunge ni ta hming kha ka theingil daih tawh a, kha bazar taxi stand a maw ama ta ni ta kan phak a, kha kha ni ta le a film film channa chun Pu Sangzela Tlau producer Sensiari khata kha a changtu nu Elizabeth Jodinpui Eli zaithiam a nia kan Mizo zaithiam a nulat lai kha kha Pu Sangzela'n hei i inzima film kan chang dawn nang pawh i tel a ngai aw min rawn ti min rawn sawm a. Le ka lo ok ta a eng pawh ni se ka script chu tur chu enge ni international film a nih avangin Canada ho rawn sponsor a nia Sensiari. International film daih a nia. Kha kha English ngin script a ngai a ti. Mizo tawngin ni lo ang a ti. Kha kha Pu Limesin a pawt lai a, kha kha e mai bek a ti te, one two ti te a script kha Pu Sangzela ti dan angin a knowledge angin ka kalpui ta. Le dumbbell alternate dumbbell kal te ka tipui a, Eli tho a nia. Khati hun lai scene te, tlem te ka lo tel man a ni chu. Kha kha Mister Mizoram kan ni zo a, 99 minute 2000 bawr vel man a ni. Khati hun lai. Tuikuala tho a nia, RTP thlangah. Chumi gym ah chuan a rawn suit a. Aw, chumi gym ah. Chuan khatah khan hei i lo ni deuh nual tawh a ni. Chu gym te fakna hrang hrang te public pawn an recognize viau chenin ka hria khang hun lai khan ih kan hre lutuk chiang hman lo deuh a 99 chho vel chu kei ni kan la tui over lo avangin khangah khan eng nge chawimawina i dawn ang chin ang te hi min han share teh a. Chawimawina tih chu hi Mimalin chun ka dawng nual. Thenkhat phei chun hei khati hun laiah hetiang thek thawk hi a mu tur kan la awm lo a, t-shirt kan hak, thenkhat phei chun taxi driver pawh ka lawm em em i tha em em Mizoram chawimawitu khatiang chutiang tiin pawh sang khat sang nik sang ngam in offer te an awm. Kawnga pawh khati khawpin ka lar lai an awm. Ka pocket money lak ka duh lo pawh ka pocket money an rawn mipa hmeichhia khatiang pawh an awm nawn hle. Hei tuna kan zaithiam lar ho man Hranglui ho Pi Van Lopui, Pi Va Lal Sangzawli, Pi Van Lal Roti, Rebecca Sai, Mawi Mami Varte hi tuna Sai Lo ti te kheng ho tunge ni kha a tawp ber JD mani kan ti tak kha zaithiam ho Khang ho thleng thleng a tlangpuiin ka tipui tawh fashion ho pawh an mahni chuan fashion an nei chuan min rawn sawm a keimah chuan stage zawk a performance ta khati zawk mahse tunlai chuan khatiang a awm vak tawh lo a an ti pawh ni sela khati hunlai ang a awm vak tawh lo a fashion sawn nei piang ka kal ang a leh eng nge ni zai lampang te an ti chuan Min sawm tam tak ka kal a, le Pu Sidney Thana pawh buai tam tak a inah min sawm a ka kal a, Chanchinbua te, Lelte Ia te a focus zeuh zeuh mah pawh. Chawimawina chu kha tiang a hran pain hei khati hun lai Sinchari kan tel lai pawh engmah khatiang eng em a ni hei ka charge lo maw free of cost in ka ti ka tan chuan engmah ngai lo Pu Sangzel ka ti kei pawh ka ti ni mai ka ti a. Khang hun lai chho chuan. Beisei loh ang pawh kha in dawng nual a, in ngaihsan chhoh vang lai tuna an va dah hniam e tihna lam ni loin in lak leh zual hle mai niin a hriat a, insawi dan hmangah khan a nawm hmel hle mai a. Khang ang te pawh khan Mizo mipui te kan tih chhoh leh a, body hei tak taksa lampang enkawl uluk zuk leh hmuam ruih theih thil lama insum te hi kan dah san leh zual hi a ngai hle mai niin ka hria tunah hian kan intihhmuh chho a fitness lampang hi chuta ka zawh duh leh che chu hei fitness hi in hun lai pawh lo ni ta se la a thang nasa tawh em em a keini pawn a than zia hi kan hmu thei ve a ni ve leh chhawng a na chutiang a lo thang tawh thalai ten an tui bawk si ah hian enge thalai te tan ih thuchah emaw ih anmahni i experience atanga han share duh emaw thalai hemi fitness industry a rawn tui thar te tan ih hian leh sawmna ni pah fawmin la tui lo te pawh khangah khan ih experience atanga thuchah duh te i nei em? Nei e, a lawmawm e hei ka sawi duh tak min rawn zawt ta a lawmawm ka ti. Tuna thangthar tam tak gymnasium pawh tam tak awm. Kan hun lai chuan engmah awm lo mahse sacrifice tak takin kan ti a. Ka pian tir atangin juk thei, rui thei, kua te, tuibur te, cigarette, meizel eng nge mawni hei zu te by mistake in pawh a la lut ngai lo tun thleng. Kei chuan khatiang a ni. Thil tum kan nei chuan determination, dedication kan nei tur a ni chuan eng nge mawni hi strict discipline, commitment a ngai. Kha ni lo chuan kan thleng pha lo. Tuna sawiselna ni loin tam tak kan awm a, thenkhat chuan hei kan va sawisel pawh ni loin ruithei chi lampang te leh eng nge mawni zuk leh mawm lampang te hi kan body builder ho insum thei sela leh balance diet te nei thei sela maw leh ei lo tur ei tur tam tak tuna arsa tui ka tih avangin ka ei hrep chuan a dik chawng lo vawksa pawh ni rawh se engsa pawn a limit diet system in balance diet system in eng em ni hei blood group diet te ei thei te ila fei chuan a tha em em dietitian tam tak an awm a khang ho te doctor an awm a khang ho te leh Mizoram chuan ka mu dan All India Gym nei ber pawl kan ni. Engvangin maw? Kan state a teh em em a, mahse veng tin tuna Aizawl Municipal Area gym a awm tawh. Locality pakhata veng pakhata pawh pali panga awm te awm tawh thenkhat. Khati khawpin gym a lo changkang industry a ni ta. Ani leh national leh international tan performance enge tinge awm thei lo. A awm thei lo. A awm thei a ni. A san chu hei tunlai thangthar tam taka hei protein ringawt ni lovin leh enge mini hi band products kha an khawi nasa thenkhat chun kha kha helai ringawt ni lo world khawvela pawh an khawi nasa lutuk body building on the stage pawh stage pawh thian tam India pawh khawvela pawh an awm mahse natural in pawh international a fight thei. Body building natural a awm. Mister Universe, Mister Olympia fight an awm. Olympia chun ka hre lo a, Mister World, Mister Universe chun natural in fight Mister an awm. An tam. Frank Zin hun lai engman ei lo. Franco Colombo khang ho an hun lai kha. Tha em le ke advice pakhat chun Regimen, training regimen a ngai. A training regimen kha, a load kha, tun entirna bicep ka ti ta. Bicep kha ka ti tur a specific area a contract em? Ka ti dan a dik em? Slight mistake a awm em? Slight mistake a awm chuan wasting time a ni dawn. Gym darkar, hnik darkar thum pawh ka practice pawh. Darkar chanve practice tha takin rilru zawng zawngin dik takin formula dikin a ti ho a tluk lo ang darkar thum practice pa kha darkar chanve mi i dei thei. Kha vangin a practice regimen a formula tuna tam tak personal trainer te tam tak an va training a kan awm nawl a an thiam lo kan tin a ni loin an thiam vek mahse kha piah lama. An load lak dan leh diet lama te engkim keimahni kan va beipui ang. Anmahni ringawt an ti chuan tak takin an pei chen chen an ti an haw daih tuk ne chuan an kal pei tawh lo kha tiang pawh an awm lo. Kha vangin engtin nge kan guide ang? Kan guide dan tur chuan gym instructor ho eng emaw ni qualified instructor ka duh pui kei chu. Qualified an ni lo chuan a lo ei thei. Rai pakhat a rawn kal a. Nau ti that nan dul siam ka duh. Rai lai contraindication awm thei. I dul ka khawi thei lo, a thiang lo. Keima tawl that ka ni dawn. Coach dik tak chuan kha kha a ko mu tur a ni. A pawi lo ti zawng man chair sit up, sit up ka ti hrep tir chuan nau te a ti ngei ngei ang. Khalai tak kha qualified coach kan mamawh ti nan ni ta. Entir nan thenkhat kan dem kan dem na ni loin tuna a sawl wang ni loin e nau ti that na ni chun tiro sit up chi dang dang tiro lek res ho tu a thi dei thei nau ti chun kha tunge mo phurang Khang ho thleng thleng pawh kan hriat pui a ngai. Tuna entir nan back pain a nei a, nung zawng a na lutuk. Back exercise ka mamawh a rawn ti ta. Coach dik tak ka ni chuan back pain i nei chuan back exercise ka ti tur a ni lo a. Engvangin maw i back pain double injure a awm dawn. Kha vangin ok ok slide zang zang te te light weight almost free hand ang weight ti chun a pawi chawng lo kha chun mahse heavy weight rit deuhin back exercise ka lo ti pui a a back injure awm bawk sia enge ni ang atan chun double load ka pek a ni che double injure a awm dawn khang ho te te hi keimahni coach ho hi Kan guide thiam ngai kha chuan kan coach ho pawh leh hei a zir student ho pawh an hriat tur a ni. Khang ho formula te te an mind an click ang a, ni lo chuan schedule routine awm rawh se, diary in sir hei enge ka mistake na awm em hei ka develop thei lo, hei dul pai ka tum a ka pai thei miah lo, thenkhat chuan gym an kal a e 20 ka loss tawh a loss chawng lo mahse a loss thei dan a awm thenkhat chu nan loss pawh loss ta lawm thenkhat chu loss miah lo in a loss angin a sawi chuan a dik lo a chhan chu hei formula kan pek a awm ta kha pia lam ka lo loss ti dei chuan a loss lo te ka hriat a lawm kar khat pawh la kal lei nen Aw a loss thei. 100 gram maw 200 gram kha chun ka pawm ang a. Mahse 15 kg ka loss a ti chun impossible. A tiang te te advice regimen hi under proper guidance ghost coach tha bula train rawh se heng ho an kal thei zel ang. Achievement a awm ang. Ka advice dan chu tur a kal tar. A ngaihnawm hle mai. Keimah ber ber hian ngaihnawm ka tia. Chin khan i rawn sawi lang zeuh a steroids chungchang hi kam hnih khat lek han sawi ve ta ila enge steroids chungchang hi i sawi duh i nei hrim hrim ang kha mi chungchang kha zau deuh hek bawkin kan hawng teh ang. Ka sawi ang. Kei chuan dawt ka sawi lo ang. Steroid a course engemaw chen chuan study ka nei kha pawh steroid side effect khat a nia. Steroid khawi lai nge a kal hmasa? Heart a kal a va attack ang. A lo vengna remedy eng nge ni? A lo vengna pawh tam tak awm. A cycling pawh awm. Anabolic steroid awm, decabolin steroid awm, durabolin tam tak a awm a. Mahse Keimah ka gym ah pawh min zawt a, ka in ah pawh personal in a, kha chuan min ngaidam rawh u ka thei lo ang please in ka thei lo ang mahse tun khawvel ah chuan steroid i ti lo chuan top level ah competition i face thei lo ni bawk sia ani le engtin nge mahse coach dik tak ani chuan kha pawh kan advice tur ani lo a chhan chu a nunna tawi dawn hei mihring nakinah eng nge a practice lo lai kha khatiang hei inta tuna khawvela tun ang Arnold ai ka ngaisang Ronnie Coleman ente wheelchair ah chair ah engmah ti thei tawh lo engvangin an in a san an in a san chhan pawh an rawn sawi vek alawm steroid vangin ani chu. Steroid vangin a khawngaithlak zia. Eight times Mister Olympia. A body a saw chun hi a bicep ringawt pawh panik pathum bicep a nei heta round. A hnung lama back tun an la tluk lo khawvel mihring. A mawng thleng a muscles a display thei. Khati khawpin mi ropui mi chawi ngai ai kan chawi sang kan ngai sang tuna wheelchair ah state champion rap state champion Mister Mizoram pawh tluk tawh lo. Khati khawpin a taksa enge ni a collapse ta a cha ta. Engvangin maw? Khalai te pawh kha America lam chun doctor taf tavan a maw. Mahse Kharoni Coleman va sut te la a khawi lai mani chun kan va mu pha lo a an rorel na mahse a accident na chun a awm ngei ngei a ni. Khatiang ni lo chun a thei lo. Tuna low defense na kan ti kan ei pawh maw engemaw chen chun a defense ang a cycle mahse tak tak a chun maw 100% a thei lo. Steroid side effect. Engemaw chen chu kan study. A side effect awm dan maw a tru lutuk. Mipa hmeichhiat nan dan thleng thleng pawh enge mawni khatiang hmei lo a awm thei steroid. Hmeichhia ho te an muimul te rawn awm khati khawpin a ni thin. Leh on the stage a thi an awm a khatiang tam tak tuna pawh India pawh an awm. Mahse tunge a ti ti lo chun Kha kha enge mawni kan va attack tur a ni lo a, mahse natural ngin kei chuan ka duh ber. Ka student ho le hmun dang dang mi pawh min zawt a, mahse ka sawi duh lo. Enge mawni chen chuan steroid side effect, steroid lo wing dan engtin nge, mahse khang ho kha heta keimahni bula ka sawi a, mahse student ho bula chuan Khang ho kan ril chun side effect om Mizo chun kan introvert pakhat kan ti chun e ti leng ti leng kha steroid an ti lo chun an practice thei ta lo a boring in an om kan om kha kha ke advice du lo steroid lampang chun protein chun a poi lo ei ro se ma se protein po he fat lampang sa sang ho ni lo in ingredients te en sela mo sai protein tha tha tak tak tam lo selective deuhin o selective deuhin tam lo Hei supplement chungchangah phei Supplement chuan aw. aw. Supplement tha deuh deuh a awm lo. Hmun dang dang te kan han Hmun dang zin dang te pawh aw. kan han zin pawh hian Aw. Mizoram chu kan van mai a tiangah hian kan sang a supplement Aw. zuar chi hrang hrang tha deuh deuh international thleng Aw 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 aw. USA Aw. tih te A tha lutuk. Aw tha deuh deuh kan nei tawh khang kha Ka. lo ti hram hram zawk Aw ila. khang chu a khang ti Aw. hram hram sela. Aw. A pawi a pawi ka ti Aw. miah lo kha A chun him. ka advice a ni. Mahse steroid chu ka advice lo. Aw, him chin zelah body building pawh hi i khel ang u kan tih dan nih chu. Aw, lawmawm hle mai kan zawhna te. Chhang thiam bawk a niang ka ngaithla tui thei khawp mai keimah ber ber hian. A lawmawm e. Nih chuan zawhna dawt leh hian kal leh nghal mai a ila tunah hian ka student te tih te ka nau te tih vel te i rawn hmang ta nual a. Tunah hian enge i eizawnna Tunah hian ni reng. Ka eizawnna chu eizawnna dang side business engmah ka nei lo. Kha ni mai. Ka nupui ka puna sorkar under a ni. Mizoram State Sport Council under a ni te. Hei Tete nen kan awm ta. Tete ka assistant a fel lutuk a mah pawh hi. Hmana pawh ka student lo a ni ta ka lo ro lo a ni. Heta Bawngkawn ka awm lai pawh. Aa na rei tak kum sawm Thum mah dei maw ti tur khawp in a ni ta rei tawh. Kha ti hun lai pawh sar min la hre em ti. Ka van hre tawh lo ve a ti te ka ti. Ka pa kha tiang chu e a ni maw ka ti ka ti hun lai. Bawngkawn pu pu Lian Sailo a inbul lawk ka lo lai kha te te a rawn kal. Tunah hian Sir Michael-a hi Mizoram State Sports Council hnuaiah trainer, sorkar trainer in a awm a. Khutah i Lalthan Pu Hawla Indoor ah khan Aw Pu Pu Hawla Indoor Aw Hawla Indoor Stadium gym Hawla ah Indoor khuan Stadium gym ah gym khu MSSC gym a ni a khutah khuan ani hi head trainer in head instructor in a awm a kha kha khu lampanga awm te chuan in rawn duh chuan khu gym ah pawh a rawn theih turah ngai ta ila ani pawh gym ar chhung chuan a awm thin a, gym ar chhung hram hram khan kan rawn duh pawn han rawn ila, an inah em em chuan han tibuai lo deuh ila, a tha awm e nupui fanau te nena a pawi lo welcome khawi hmun a pawh. Ni e, an ni hi chuan nia an fel khawp a, an fel khawp a nia hei, kawngkawmah pawh lo hmu ula lo phar ding ula, lo zawt ula an hrilh hrep an ti a nia aw, duh ai ai hian mi hi an hrilh tha thin a, an chungah pawh lawmthu ka sawi ni ta sila, ni hei. i kum te pawh tam chho ve tawh in a rinawm a. Kua kum vel hma 96 velah pawh kha medal te pawh a lo hlawh zak zak tawh in nia. Khangah khan engtinge retirement chungchang ang te pawh hi enge i a awm hnai nge mahsela nangmah han en hi chu i la tha lai emaw? Kum thum chanve kum lik chhung ka la nei maw? Aw ka la nei a. Kha vangin hei nakin a kan retire men nunga pawh keini chun kan thawk dun zel ang chu. Ni e. Umm a lawmawm hle mai. Kha retirement pawh 3-4 years vel ka la nei a tia. Mahse khami three a kumah chuan lo retire mahsela Pu Michael-a hi chu a thawk trek trek chhung a la biak theih chhung chu a retire dawn lo ni tih kha kan han sawi duh a, Zoram tan a thiamna te, a finna te, thatna te hi chu tumah hi a share hreh dawn lo a ni. Khatianga i a a hna ang zawng khan lo retire mah sela rawn turin a la awm reng dawn a ni tih kha i min lo hriat sak ta ula thlir deuh tu te pawn a lawmawm hle ang. A lawmawm ka ti lutuk hei share ka duh a, a chhan chu hetiang hi inkawmna a awm lo a, hei hi ka experience engvangin nge Mizoram sorkarin na min pek avangin Mizoram tan enge ka ui tur Hrangkhawl ka nia, Jonah thlak ka nia, Jo ka nia, ka ram a nia, heta ka piang lo ni mai thei, mahse ka ram a ni tlat, Jo ka ni tlat, Jonah thlak kan Jerusalem a la awm. Engvangin nge? Khavangin sorkar na min pia a, ka advice tur, ka ui tur a ni lo. Engkim thei pa tawpin, engtin nge BBAM te min rawn sawm a. Nangmah ni zara hi hi. Tuna thei pa tawp in tawh u. Mahse enge mini directly indirectly a freely frankly ka in emaw gym emaw welcome a enge mini advice chun ka pe duh ani. Only ka pe duh lo pakhat chauh ania rui thei thil lampang leh steroid ti lo hram sela. Tuna entir nan Mizoram ah pawh tu tu nge steroid vangin boral tu tum ania a awm nawl an awm an ti. Mahse an ning kher va sawi lo la. Hei hi thil kha keimahni Pathian lama chung lama malsawm malsawmna kan dawng ang. Dik khawp mai. Tichuan hei BBFAM hian kum tin hian festival hi kan huaihawt thin a. Festival ah chuan fitness tih te cross fit lampang te Mister te junior junior mister te pawh kan han ti tel tawh a tunah chuan tun hma chuan mister Mizoram tih chauh te kha a awm ta men's physique te pawh kan han tel tawh a junior men's physique tih te chuan fitness te pawh kan han cross fit ang chi ang te pawh hi kan han tel tawh ta ah engtik kum kha nge BBFM ah pawh hian judge hi ni chang tawh nghe hian Aw BBFM 2000 6 heta hi lawmman hi 2018 to 2021 hi BBFAM hi lawmman pawh min pe. Khatah khan Junior a nia. Khama pawh vawikhat ka tel tawh. Judge. Judge. BBFAM hnuaia Mister Mizoram thlanah te pawh 2016 ah te pawh judge i lo nia. Chung lo pawh chu judge i lo ni tawhin ka hria ka hria a aw khangah khan hei kum tin hi festival hi kan lo huaihawt thin a BBFM hian tun kumah pawh hian October thla hian a awm leh ngei dawn a i khangah khan eng nge i lo hmuh dan thin a Judge i lo nihna atanga point of judge atang emaw mipui ang emaw in i ngaihdan hrim hrim chumi kha mi chu a fuh lo deuh tichuan ti ila a fuh ang a tih te pawh lo awm thei a emaw khatah khan i advice hrim hrim hriat a chak awm hle mai. A lawmawm e. Hei BBFAM hi President ho te nangmahni ho min rawn sawm avangin a ropui ka tia leh tuna question chhangna zawtna leh answer pawh a tha ka ti vek tuna in ti dan ang kan ti dan ang a tha ka ti sawisilna pakhat mah ka nei lo a tuna kan ti kha bak chun a tha dang chun awm ka ring tawh lo a tha lutuk a tha lutuk. Tuna nangmah ni zara mana chuan hei eng nge bul tan kan nia, eng nge mini kha tiang em em idea la sharing a la awm thei lo a. Tuna chuan Mizoram body building khitah a awm tawh. Ka lawm lutuk. Khama khavangin nangmah ni zar liau liau a ni. Nangmah ni hetiang ti tawl lo ta ila a thei ka ring lo a. A chan chu intui bawk a, tak takin commitment in nei a. Hetiang ti tur chuan commitment a ngai. A lawmawm em alawm. Le a items kha, item chungchang kha eng nge mawni hei motor i te awm ta, i a dang dang te awm ta a, eng nge ni hei rope beating te, rope threshing te a dang dang pawh hei chuan a Khalai a tel em rope threshing, rope beating ho fitness ah. Aw other promotional tour anga kan ah tour ni loin other promotional angah khan ih tun kum khan skipping rope tih ang chi ang te englo ang chi crow aerobic dance tih ang te khang kha khan an introduce thar ve chin a. Cheerleading tih thleng khan a chhan chu hei hi kan hotute idea zarah thalai te promote hi kan tum ber a ni. A nihna takah chuan BBFM chu kan main ber a chu Mister Mizoram tih te chu la ni fan a, a ni kha kha chu number one priority chu ni tho a ni. Amaherawhchu chu khami rual khan A tam thei ang ber gym ina keihhnawih tho si ang hi promote kan tum nasa a, chu lo pawh chu thil dang tih tur te pawh a la awm mai thei. Ih kan tih tawh ah kan experience ah hei chu a tha tih zel tlak a ni e tih te hei chu ah tih tawh rih lo mai teh ang tun ah chuan Mizoram hian kan la ah dawl rih lo e tih te pawh a awm mai thei. Khang ah khan ih kan tum ber a chu BBFM hian ih thalai gym kal thin te eng sports discipline pawh lo ni ta sela promote kan theih nana ah chuan promote zel kha kan main priority ve tho a ni tih kha kan han sawi tel duh a. Tichuan hei BBFM hian tun kumah te pawh hei kan nei leh dawn a fitness festival Mister Mizoram bik hi kan han thlur bing leh chhin ang a tah khan ih in hun lai te chuan nang te Mister Mizoram te in lo ni tawh a Sir LG na te tikhan Sir te te a tuna strong man ni lai bawk Sir te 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 tuna ni lai an awm a tunah hian ih MK a MK Hmar Sir MK Hmar a te pawh an awm leh ta tunah hian kan han neih leh na turah hian tunge chu chu Ka ṭan deuh e tih emaw, chu chu tel sela chu a rawn number one ve leh thei mai ang. Sir Rose-a hi rawn kham bek se chuan la number one mai lo maw tih te pawh a lo awm thei a. Khangah khan tunge tun kum BBFAM-a Fitness Festival 2024 Mister Mizoram turah hian tunge in predict ve deuh hlek. Tuna chun ka mu dan chun hi an tha vek mahse Indian body building judge ka zir dan angin entir nan kha taka experience angin tlem sharing ka nei ang. A lo tha ta em em a, stage a kan en pawh pre-judging a pawh a tha ber lo ni. Mahse kha pa kha that pawh ni lo a la ni thei. A san chu carefully judge a ngai ta. An rawn chhuak a, khalai te pawh hei body body proportion te leh an timing music nen te lam ringawt ni ta lo a. An timing leh body muscular balance, thigh calf leh abdominal chu number one first appearance anga an ngai ta. Mahse a abdominal pawh tha engkim a tha vek a. Posing pawh a thiam a, midang ai pawh cuts an nal. Mahse kei chun kha first ka la dah thei lo. Ka entir ang. A a chawn atangin a malpui atangin chung lam a fit vek ta. Entir nan hetilai a dul six pack kha saw Saw pawh a cuts a lo tha em em a tluk lo mai thei. Mahse a muscular balance kha calf malpui te chawn malpui te het atangin a muscular vek mahse tlem te a fa lo vangin eng nge cuts a va phat ta lo a mahse muscular lama hei a body muscular balance kha a lo ni daih. Kha kha kan select dan. Le cuts chu nei ngai tho sia mahse engati nge saw pawh i pe lo a a ni thei a ni. A body balance lo a chawn te ro te a ni mal te ro te a ni a mahse te cuts tha em em world class a cuts a tha kha kha a la fail thei tho kha kan just muscular balance a ngai chest back thigh calf te hi lampang te muscular balance cut pawh a ngai tho. Khatiang. Nia, body building ah hi chuan midang nena kan in compete rual rual hian mahni leh mahni pawh in compete na lai chu a awm a. Tina kan ban dinglam leh veilam te lo inlen hleih lutuk pawh chuan judge te khan cut na tur khan zawng ve tawh a pawi a, chuan chu tha hlang in compete vek an ni tawh a, tumah kha i hei chu en thuak a pakhatna ni ang tih ngawt kha ni lova judge te hian uluk takin tehna hrang hrangin an teh a, rilru fim takin i Anmahni leh mahni kha judgement an siam mai bakah an in compete pui te nen khan an in el ve leh a ni. Chuvang chuan kan judging criteria te pawh hi hei experience nei tak tak judge te an awm thin a khangah te pawh khan a tel tur te pawn zawt hreh lo ila khangah khan enge judging criteria te pawh a lo awm ve a vei khat chu kan sawi ve leh hrim hrim anga ka experience ka tui ve ni kei pawh hi i eng 2018 nge a ni lo 2020 ning ka hria khuta kan zu kal a ni phai ah ka tah khan kan women's physique kha aerobic dance tih ang mai khan in vawrh kar full te kha ti ta vak vak mai optional posing ah khan amah chu nalh lutuk mahsela a Petition kha a ni lo, aerobic dance a ni lo. Women's physique sports model thlan tur a nia, kha chuan criteria hran a nei a, khami criteria mil khan che se chuan medal a la lo ang tih sawi theih chuang lo. A sawi theih chuang lo. Mahse khami criteria mil zel khan. Aw mil zel khan tih a ngai ta. Chu chu hnam dang daih a nia ka sawi chu. Mizo kha in lo inngaih bel ringawt ange hnam danga khutah i Bhubaneswar a kan kal tum a ni ta in ka hria kha kha. Kan sawi ve chak hrim hrim a khami judging criteria bikah chuan tichuahna dawt leh a kan kal hmain a prediction a taka kha tungkum tunge Sir MK Hmara te pawh ni thei a, tunah Sir Tete a Mister Mizoram ni lai maw khang te Sir Eldrina te pawh an la rawn kham bek lo ang tih pawh sawi theih lo a, an inti fit leh tan niin a hriat a, Sir Kross-a te thleng pawn Khangah khan tunge han predict deuh hlek? Tuna kha khang ho tuna insawi kha an tha vek a ni aw. Tete Mar tiraw, Aldrina tiraw, a dang pakhat kha Tete a nia, MK Mar. Samuel a, an tha vek a ni. Tuna entir nan Tete Mar lo tha em, Aldrina pawh tha em, mahse kha i pawh tha em, a dang pakhat pawh An tha vek a ni. Mahse a depends chun tunge pakhat na ni tur chun an mahni work up out a depends a ni. An work out engtin hi kan riat pui ta lo a kha kha chun an work outs leh stage performance Judge favor nih ve te kha ngai ve a nia. Judge tih lawm thiam te pawh kha pawimawh ve tel stage ah khan maw? Ni e. Thenkhat te chu posing ah judge va ai contact ngam lo ten awm thin a. Le aw le khata in rawn sawi a lawmawm lutuk. Pakhat chu ka bel duh a national pawh national te north east te regional te body building tam tak he panic an an ni pawh hei thenkhat chu an compete panic an nih chuan a compete thei lo pathum tal first second third a ngai ta khuta vawi khat siliguri kan kal na pawh an lo compete em te panic chauh an nia ka complain ta keimah judge ka nia Indian body building judge min rawn select okay you selected me as an Indian body building judge I am qualified. Anyway, one complaint ka ti ta maw? What complaint an ti? Two person first second. Whether they compete or not first first and second already selected. So in this way our judge judging regimen is not there. No criteria on this. How can we select in that way? It is our backdrop ka ti alawm ka ti no a dik alawm ka ti kha nunga kha panik ho maw a nai vai a he lam 70 above mi 70 above kan ti ta he lam enge mini 80 above pakhat mi kha 80 lam kan dat ta he ma mi he la ka a nai vai na an weight category kha ta kan ta An pawm alawm. Thudik chun sawi tur a ni. Khatiang justify tur a nia. A dik lo alawm. Awmzia chuan kha kha a quality dah hniam tlat a ni. A quality dah hniam tlat a ni. Mi pahnih in compete ringawt compete ringawt an compete chun first second an ni hrim hrim. Dulkiar deuh pawh kha first second emaw kha a ni thei hrim hrim a. A ni thei hrim hrim dawn. A dik lutuk alawm. Kha kha le tuna tha tak a ni kha i rawn zawt. Tuna Aldrin Tete Hmar ho hi Struggle an ti vek an ti vek ang anmahni tuna compete tur an nia. A tha ber chu tunge kan tih ang kha depends on judge chunga pawh ni tho. Engtin nge a posing kha judge chhung a attract em? Posing pakhat ka lo hrilh ang essay in a. Tuna entir nan heta judge an awm ta, panga paruk pan lo ni ta. Front double bicep, heti lai ringawt an awm thenkhat. Saw judge dang a va saw ta miah lo. He lam he lam sir zawng pah a lo mu ta lo a, mark a pe miah lo a. He lam kha tan tur kha mark a pe lo thei a ni. In case a awm thei a ni. Kha vangin tlem te te tan sala. Le aw side chest ka demonstrate side chest a ti ta. Heti lai ringawt ka focus ta. He lam saw lai zat chu awm pah kha a mu ta lo a, only this ball kha. Le he lam phei chun kha ka khiar ta lo a, ka zo daih. Rear double bicep ka va ti daih ta kha min va kiar lo ve. A ti lo mai thei, mahse a rilru na dawn. A pawina a rilru na thei. A pawina a hriat chuan a pawi vek. A pawi vek thei. Ai sawi dik hle mai Side tricep ka tia. Ani le side tricep hi men zat he lama ka saw ta lo he hetiang ringawt music ne hetiang eng emaw ka lo ti ta. Hei he lam zat awm ho chun. Commit let tawh. An rilru nge niang le. Khang ho pawh judge performance stage performance pawh thiam a ngai. Tuna kan Aldrin pawh tiraw pu kha tunge ni kha pu Tete na tiraw khang ho pawh tiraw an muscular display plus timing plus eng nge ni judge an kiar dan kha engkim from four angle kiltin atangin intellectual an ni angai. A dik khawp mai. Four angle judge engtin nge a performance a mu em eng nge a rilru a va khawi thei em maw eng nge satisfaction a nei em helai judge pa helai judge pa sawlai judge pa e unau kan ni keimah min tling tir rawh aw Kha kha chun dik nia, hei pawh a sacrifice kum tir atangin a bei a, hei pawh ka thian pa ni kum tir ka thian nia vangin nangma pass rawh. Kha tak kha chu a tha lo kha tiang. Panik pathu a hard lever vek an tia. Tunge ting tling tak tur tling tir rawh. A dik khawp mai. Judge ho an kiar a ngai, stage performance huna judge ho kiar sela, le muscular display dan timing te thiam sela. Kha fast ni mai khang ho, an tling ni mai. Nia, players tur ten in lo thlir a nih chuan tun a kan zawhna chhanna kha a fuh hle mai a, judge tam tak pawn an sawi em em loh, mahse thil dik ni si khatia judge A laiah ringawt posing kan ti a, a sirah thu te judge khan awm ve thin a ni. Judge hi pahnih khat lek judge an ni lo tih hriat tur a nia. Judge hi panga paruk emaw, panga emaw, pasarih emaw ih hi ruat ngei ngei an ni ta. Khang kha judge zawng zawng kha tihlawn tur a ni a nihna takah chuan kha kha ih tun tuma rawn sawi kha chu a tha ka ti hle mai a. Players tur in compete tur body building bik a kan awm a nih chuan lo ngaithla uluk hle ula in ti fuh in ka ring a ni. Tichuan zawhna tawp ber han thleng ta mai ila hei inkawmna inkawmna tha deuh mai ih min pe a, BBFA min kan sawmna te min ngaihhlut sak a, sawi duh hrim hrim in aih chuan hun kan hawng ang a, chu chu zawh zawhna tawp ber ni mai ta sela tha awm e. Pu Zeo min zawt avangin hei a question tha tak tak a nia hei ka tui zawng chi ni bawk a, kei pawh Zo ka nia Mizo ka nia nangmah ni zara hi vawiina pawh Pu Michael te min rawn sawm body building sorry body building president te min rawn sawm a hei hun tha tak Hun kan nei thei a lawmawm nangmah ni vang liau liau a nia, ka lawmpui che a, in ma chuan hei ah eng nge mawni a bright zel ka ring a, in bright a nia, hetiang tina chang in lo hria a lawmawm a ni, hetiang aw ka ti ka ngai tawh lai tak a nia, hei nangmah ni vangin hei chance min pek avangin hei hi Dinghmun ka rawn sawi thei a ni tam tak. Sawi tur tam tak a la awm a, sawi tur tam tak ti chu negative zawng ni loin positive zawng. Eng em ni student ni rawh se, tu pawh ni rawh se, posing pawh ni rawh se, rawn kal rawh se free of cost. Ka lo zir tir ang. A chhan chu tam tak hi tuna kan rawn sawi mi kha a tawp berna question mi a tha ka ti lutuk. Second a tawp nan. Judge an kiar tur a ni. Judge an kiar lo a tam tak ka hun lai judge ka keimah ka judge lai pawh. Heti lai ringawt an awm ta a, hepa mark a pek le pek lo inkiss a awm thei. Kha va kiar ta lo a, keimah te judge ka thu keimah ringawt min kiar ta. Ani le ka vei lam le ka ding lam judge ho an rilru eng nge niang, mark an pe le pe lo engtin nge niang kha kha va chhut a ngai. Anmahni an lung a awi a ngai. A va saw miah lo, tricep pawh sa saw lo, bicep a front double bicep englam a ngai lo angin a dan ni. Mahse a sawi chawng lo ang. Mifing a ni judge a nia. A va sawi chawng lo ang i post dan kha tiang chu tiang. Mahse a rilru kha. Kan study thei ta lo. Pawina. Tikhan mipuiin a hei chu ngatinge ngatinge zawhna awm leh a. Aw zawhna awm leh a. Ka tha em em sia ngatinge i tha em em a mahse stage performance i khiar em a famkim em. Criteria hrang hrang tehna hrang hrang khan an teh ve bawk sia judge te khan maw. An teh bawk sia. Judge panga paruk pasarih chauh vel kha tihlawmkim a ngai bawk sia. Tihlawmkim a ngai bawk sia. A dik khawp mai. Kha kha ni mai. Hei hi a lawmawm e, inzara vawiin chuan thil kan ti thei. Welcome tu pawh ni rawh se, harsatna nei posing pawh ni rawh se, eng pawh ni rawh se, kal ril chak a ni. Tam tak Mister Mizoram fitness an ti. National level thleng pawh an tan lo a, khat lai ringawt a saw an saw char char a. Middle just pa chauh ka kiar thei ta. Side just vei lam le ding lam, right side le left side ho. Sawl deuh an awm phei chuan just maw an pe lo ang. A dik khawp mai. An pe miah lo ang. Keini Mizo chuan a kan tlawm ngai aw ni rawh se kan la ti thei ni. Vai sawl deuh maw min va kiar lo ve a, min mu sit a mi ka a pe miah lo. Ka mit in ngei ka mu. Kuch Bihar ah. Ka bul ngai vai awm pawh. Ka ha lawm thil just te lung ti awi a ngai, stage performance thiam a ngai. Lung ti awi ti chu khatiang zawng in a min mark min pe rawh khatiang lampang ni lo in judge kiar tur performance performance a kiar tur a nia. Kan khiar a ngai tha deuh in kan khiar chun student ho pawh an rawn kang sawt sawt a, an rawn changkang sawt sawt a. Kan lawm hle mai. Hei Pu Michael Hrangkhawlan a hun tha deuh mai a hun hi chep ve a, chuti karah kan sawmna te Body Building and Fitness Association ina ih kan sawmna te min ngaihhlut sak a, hun min rawn insiam sak avangin i hnenah lawmthu kan sawi nawn leh ni ta sela a tha awm e. Tichuan thlirtu zawng zawng te inhlawkpui ngei kan ring a kan inkawmna te ih Like leh subscribe kha min lo tihsak leh ula, hei lo pawh hi kan rawn inla kawm zel ang a, episode hrang hrang gym tlawhna te vlogging te kha kan la kalpui mek a ni tih kha min lo hriatsak ta ula, kan video te min lo hmeihsak lo ula, comment ah te pawh khan in duhkhawp lohna te awm a nih chuan rawn comment hreh lo ula, a tha awm e, inzavaiin mangtha vek ule. Mangtha le.